Thlirtute chibai vek ule, video hmasa ah khan Mas putar chungchang te, Nimrod-a chanchin te leh thil chi hrang hrang kan lo sawi tawh a, en lo kan la awm chuan link description ah kan dah a in lo en ve theuh dawn a nia. Tun tumah hian rilru zau tak puin lo zir leh ta ila, history a symbol hrang hrang ten tunlaia kohhran hrang hrang an luhkhung dan mak tak tak te kan zir ho leh dawn a ni. Archaeologist ten symbol tam tham tak hmanlai hun laia mi an lo hmuh chhuah atangin engtin nge tunlai Kristianna te, Christmas leh Easter te, ni biakna leh ramhuai biakna te an lo inkungkaih dan kan zir ho dawn a ni. A hmasa berin kan hriat tlanglawn em em Tammuz leh a nu Semiramis te atangin kan ṭan dawn a ni. Screen hi i lo en chuan Isis leh Osiris emaw Ishtar leh Tammuz i hmu ang a, mi thenkhat chuan i en lai hian tihian i inzawt mai thei. Keite chuan Easter alawm. Ka lawm thin. Ani chuan Ishtar chungchang a sawi a, tiin. Mahse, Ishtar atangin Easter hi a lo chhuak a, hun a lo kal zel a, Easter tia lo sawi kan lo ni tawh zawk mai a ni. Heta lo en tura ka duh che chu a lu a thla de tir awm hi a nia, Khimi thla det tir laiah tak khian ni a awm bawk a, tichuan Isis emaw Ishtari chhinchhiahna chu thla det tirin ni a pawm lai a ni a, chu chu a pasal boral ta Baal ni pathian entirna a ni bawk. Tichuan, naute hnute tuia a chawm mek lai a pawm bawk a, Easter hi khawchhak lam pathian emaw Khawchhak lam atang chi thlah kawnga puitu Pathian niin an sawi a, chuvang chuan amah biak nan zing var chianah hun an hmang thin a. Chutih laiin a pasal chu khawthlang lam Pathian niin ni tla tur hi a chhinchhiahna a ni a, heta chiang ta em em chu milem Pathian te zia kan hmu a, Pathian nu khawchhak lam Pathian ni chhuak leh a pasal khawthlang lam Pathian ni tla tur. Heng miten hun an thunun dan leh zia kan hmu chiang ta em em mai a. Tichuan, tun tumah hian chhinchhiahna hrang hrang te leh an ziarang te kan zir chho ho dawn a ni. Tuna inhmuh leh mek hi milem betuten an pathian Baal Hadad an ker niin, inhmuh ang khian thlade tirin ni a hual lai angin an siam a, anni pathian chu thlade tirin a hual tihna a nih chu. Tichuan, tunah chuan thu inhnial theih tak ni si, mahse history a dik em em mai chu i han zir dawn teh ang le. Catholic Eucharist hi a nihna takah chuan thla in ni a uap a, thla chhunga ni awm kha a ni a. Eucharist lan dan hrang hrang te kan hmuh cheu ang a, inanna deuh an nei mai ni lo a, an inang chiah chiah a ni. Hei hi an symbol neihna chu a ni bawk a. Hei hi online a ka hmuh niin ti hian a inziak a. Eucharist hi thla tir zirtawp ni hmasa ber apianga neih niin Sacrament thianghlim zahna leh tawngtaina hun atana hman a ni, tiin. Enge i ngaihdan chu ka hre lo na a, Bible chuan Pa hnenah chauh tawngtai turin min ti a, Yahshua pawh kha Pa hnenah a tawngtai thin ang khan. Amah kan hriat chhuahna tur thil pawh ni se eng thil lakah mah tawngtai turin min zirtir lo a, Milem khi ngun taka i en chuan thla det tirin chhang a dawm lai in hmu thei ang a. Chik zawk a i en chuan thla det tirin chhang an dahna chu ni a pawm anga lo pawm kha in hmu thei ang. Heng thil te hi zep an tum eih lo a ni. Engvanga thup tum lo nge an nih le? A chhan chu kum sang tam taka upa a nih tawh vang a ni. Hei hi ramhuai leh ni Pathian biakna atanga lo kal niin Baal leh a nupui Ishtar te chhinchhiahna a ni. Tuna i hmuh leh mek Farah thing hi ramhuai biakna entirna a ni a, ni Pathian nena inthlunzawm leh tlat bawk a, Osiris, Aigupta atanga lo chhuak a ni. Engvangin nge Farah ber kher hi an thlan le? A chhan chu nau neihna kawngah eng emaw chi thlahna lam a entir vang a ni. Far thing atanga kan hmuh niin kum tluanin a hring a, thlasikah engkim an rem a, an thih thuap laiin far thing chuan beiseina leh rah tha te chi thlah malsawmna kawng a entir a. Mexico-ah pawh an Pathian chuan a kut lehlamin far rah a keng a, lehlamin a kung a keng a ni. Khawvela far thing zia anga an siam hmun lian ber mai chu Vatican-ah kan hmu bawk a, Court of the Pine tiin an ko bawk. Heti hian zawhna kan zawt lawk teh ang, Engvangin nge Vatican-ah hetiang hi an siam kher? Engvangin nge Far-ah ber kher hi an thlan a? Engvang nge Pope tiangah Far thing hi an dah kher le? A chhan chu, he tiang hi hmanlai atang tawh a ni Pathian biakna nen a lo inzawmin an Pathiante lalna leh thuneihna a entir vang a lo ni. Symbol dang i lo en leh ang. Hei hi trident a awmzia chu feiki thum nei tihna a chhinchhiahna a ni a. Trident hi ramhuai tir kut an ti thin a, Setana leh a ki te entirna a ni. Hmanlai atang tawhin ramhuai leh Setana be thintu ten an kut hmangin he chhinchhiahna hi an lo siam tawh thin a. Archaeologist te chuan heng symbol te an hmu nasa em em mai a, Ni Pathian an biakna hmunah phei chuan a serh zingah mai ang a ni hial a ni. Hmanlai Babylon hun lai phei chuan an pathian te khan an lo keng vek thin a, chumi bakah Pharaoh te pawh khan he tiang hi an lo neiin an pathian te thuneihna leh thil tih theihna te nen inzawmna a neih an ring bawk a. An zinga lar ber chu Neptune's Trident an ti a, a lo chhuahna bul ber pawh a ni bawk. Heng thil hi miten an ziah chawp mai mai a ni lo a, hun kal tawh a lo awm tawh, vawiin ni thleng a ral lo a, chhawm zui zel te an ni ta a. Tichuan, kan en zel chuan chhinchhiah dam mak tak tak leh pawimawh em em te kan hmu chho zel dawn a ni. Tuna i hmuh mek hi Jupiter pathian lim Saint Peter's tia an thlak tak a ni a, a ken mek hi trident symbol a ni. He symbol hi Setana biakna nen inzawmin ni Pathian thiltihtheihna entirna a ni a, chutih lai mekin symbol dang i hmu bawk ang a, chu chu halo a ni. Halo chu milema an lu hual vela thil eng kual ang hi a ni a, mahse chiang taka i en chuan halo ni loin ni entirna leh ni zungte an ni zawk a, mi thianghlimte lem emaw an Pathiante lem hnungah hian heng ni zungte hi an dah thin a. Chu chuan a entir chu ni Pathian thil tih theihna a entir zawk a ni. Vatican a mi hi mi thianghlim Petera emaw Saint Peter ti mah se, a nihna dik tak history a kan hmuh chu an Pathian Jupiter-a a ni si a. Naute Isua anga an lantir pawh Tammuz noted lai a ni tih i lo hre tawh bawk ang a. Engvanga hria nge kan ni kan tih chuan an chhinchhiahna pakhat Trident kha naute Isua anga an chhal khan a keng tlat a, chutih mek laiin a lu zawn atangin Trident dang a rawn chhuak bawk a, hei hi naute Isua ni loin an pathian Tammuz a ni zawk a, Baal te, Nimrod te, Semiramis te atanga lo chhuak vek niin Valentine's Day-ah Cupid lem atan an hmang bawk a ni. Symbol dang daih i lo thlir leh ila, tuna kan hmuh mek hi rul thla nei niin King Tuta Lalthutthleng a veng lai a ni a. A nihna takah chuan heng rul thla nei te hi dragon niin hmanlai Egyptian ho thawnthu leh an chanchin ziahna ah te chuan dragon chungchang hi kan lo hmu tawh thin a. Tichuan khawvel hmun hrang hrangah heng dragon chungchang thu te hi kan lo hre tawh thin a ni. A enga pawh chu ni se, chung ho chu zir tham leh fe teh an ni a. Pathian thu-ah kan hmuh chuan Dragon chu Setana, Lucifer-a varparh zing lam fapa, Eden huan atanga mi bum hmang leh mi ver ther tak nen an inzawm tih erawh kan hre vek awm e. A ka atang chuan thihna mei kap chhuakin Lalpa mite buma tihchhiat hi a hnapui ber a ni. Tunah chuan heng rul leh Pathian thua kan hmuh ramhuai hnathawh emaw Setana te hian inzawmna an neih dan leh sakhuana serh leh sangah te hmun an lo chan chhoh dan kan sawi dawn a ni. Mayan ho ni Pathian rul Quetzalcoatl chu dragon thla nei ka atanga lo chhuak niin an sawi a, tichuan han en zel ila kan hmuh ang hian thlarau An taksa chhuahsan te chu van lamah a hruai ta a, chuang taka i en chuan heng thlarau te hi rul thla nei hnungah an chuang a ni. An sawi zel dan chuan he rul thla nei hian van lam a pan a, a rualin a mami te a hruai chho ve an ti a. Ka sawi duh chu Vanramah an kal dawn lo tih hi a ni. Tichuan he rul thla nei kan sawi mek a hi kum sang tam tak ral ta a, ramhuai biakna hmuna an lo hman thin niin tunah pawh Saint Mary's Cathedral, San Francisco, California kawngka vawn chhan atan a lem an hmang a. Tichuan, tihian zawhna kan zawt che ang a, engvang teh rengin nge rul thla nei leh hmisa khawserh leh sang Pathian nung Yeshua HaMashiah kan lal leh chhandamtu kan fakna tur hmunah hmuh a lo nih mai? Tuna i hmuh mek hi rul thla nei lem Papal Crest lian taka an dah chu Vatican Museum ah an dah a. Engvangin nge Vatican Museum a Papal Crest ah rul thla nei lem an dah tel kher na chhan? Ramhuai biakna an hman thin ang chiah kha a lo ni leh zel a, hun a lo inher zel a, rul thla nei tia sawi tawh loin Bishop tiang Crozier an tih nen an lo inkungkaih daih tawh mai a, uluk taka yen chuan King chu thlanah pawh rul tiang an tih ang hi an lo kentir daih tawh mai a lo ni, Lalte emaw hotute veng him tura duang a lo ni. Hmakhawsang Egypt-a Pharaoh te khan rul thla nei hian venghim turin an inngai a, chumi hmang chuan tiangkawm crozier te siamin an thlanah te chhawm zelin chu chuan thih hnupiah lamah pawh venghim dawnin an hria a, thil tih theihna pe theiin an ring bawk. Tuna i hmuh mek hi Greek ho pathian nu Athena niin a kut ding lamah serpent crozier kengin hei hian lalna leh thuneihna a entir a. Tuna mi hi Mesopotamia lal niin a tiang ken hian serpent crozier a entir ve leh bawk. Tuna i hmuh mek lai ve thung hi Roman Catholic a bishop te leh an sakhaw mi pawimawh te hman serpent crozier a ni a. Chiang taka yen chuan rul thla nei lem a vawnna laiah a inker tih i hmu ang a, hetiang hi Bishop leh an mi pawimawh te hmanah chuan an dah vek a. Ka zawhna leh bawk chu engvanga rul thla nei lim awm nge a ni tih hi. Hengte hi chu kum sangkhat hnih thum sangli laia ni Pathian leh ramhuai biakna hmuna an hman thin leh hmanlai Egyptian hun laia rul thla nei an lo sawi leh chumi in a zawmpui chu Setana a ni tih kan lo hre leh zel mai bawk si a. Tuna mi pawh hi Roman Catholic a Bishop te leh an sakhaw mi pawimawh te hman Serpent Crozier a ni leh a, rulu entirna dang leh a ni. A dawt leh chiah i hmuh mek pawh hi Italy-a an serpent crozier niin dragon a ni tih chiang takin a lang bawk a. Tuna mi pawh hi an museum a mi niin bishop emaw puithiamin crozier tiang a keng lai a ni leh a. Tuna i ding lama milem i hmuh pawh hi serpent crozier tiang ropui tak mai pakhat a ni leh a. Chiang taka i en chuan lal a ni tih i hmu thei ang a, lal lu atang chuan rul lu a lo chhuak a, a zial kual chhuak vek mai a, rul lu atang chuan mei a rawn chhuak bawk. U leh naute u, enge in ngaihdan chu ka hre lo a, Ka lal ka fa ka lu atangin Evi leh Adama te bumtu rul lu a lo chhuak ve lo a ni. Mahse tuna i lo hmuh tak ang hian Roman Catholic leh Egypt ho tiang reng rengah chuan rul lu an awm vek si a. Khati zawng kha ni leh rih phawt se, part three in lo chang leh dawn a nia.